Vawiin hi August ni 12 2025 thawhleh ni a ni a, thlirtu leh ngaithlatute chibai leh vek ule. Kan video te tawp thlengin min lo thlir sakin min lo ngaihthlak sak ula, min lo like sak ve ngei dawn nia. Champhai Police ten mi inrawktu mi pahnih an man. Champhai Police Station atanga thudawn danin nimin piah Pathianni inkhawm lai chawhma dar sawm leh dar 11 leh minute 15 inkar vel khan Pu Lalhlunpuia in Champhai Venglai mi chu tu tih hriat loh te chuan an kawngkhar kar chhia in an lut a, steel almirah kar chhe leh in safe chhung pawisa an dah cheng nuai hnih leh singa chu an la a, pawisa bakah hian Redmi Note 12 cheng singkhat sanghnih hu an la tel bawk. Pu Lalhlunpuia chuan an inrawk a ni tih a hriatin Champhai Police Station-ah chhui chhuah sak turin FIR a theh lut a. Champhai Police te chuan FIR an dawn bawh zuiin inrawktu hi an zawng nghal a. Bulfek Triau lui bulah Lalnunmawia kum 35, Lallawmkima fapa Aizawl Bawngkawna khawsa nia insawi leh Tuangsianthanga kum 28, Ginno fapa Letpang Chhawng Myanmar tuna ramhlun veng lai Aizawla khawsa mek nia insawi te chu an man ta a ni. Hetih mek lai hian August ni thum leh ni nga, 2025 khan Champhai Bethel Middle School chu tu tih hriat loh ten an rawk bawk a. August ni riat 2025 tlai dar thum leh a chan ve vel khan mi pakhat chuan school office hnung lam kar chhia in an buhfai bag khat a pu chhuak a. A tuk August ni sawm, Pathianni zing dar sarih vel khan thian pakhat hruaiin an lut leh a, buhfai bag hnih an pu chhuak a. CCTV tangin enin a hmaa an school lo rawk tawhtute nen thuhmun an nih ngei ringin Pu R Lalhmachhuana Bethel Middle School teacher chuan Champhai Police Station-ah chhui chhuah sak turin nimin piah khan FIR a theh lut a. Champhai Police te chhui zuina atangin Champhai Venglai inrawktute zinga mi Tuangsianthanga kum 28, Ginno fapa Litpan chhawng, Myanmar, tuna ramhlun venglai Aizawl khawsa mek nia insawi leh a thian dang an ni tih an hre chhuak leh a. Bethel Middle School-a rawkpui hi mi pakhat niin Champhai Police te chuan an la zawng mek a, Tuansianthanga hian a thianpa hming a hriat loh thu a sawi thung. Bethel Middle School atang hian buhfai dal leh tel an la chhuak a, a vai hian cheng singkhat sanghnih hu vel a ni. Inrawktu mi pahnih Lalnunmawia leh Tuansianthanga te man an nih hian an kut atangin pawisa fai cheng nuai hnih leh singkhat leh sanga an hmu let a, tam an lo la hmang hman lo a ni. In leh school rawk a nih chungchangah hian Champhai Police te chuan chhui zui tur an la nei vangin an mi man Tuansianthanga hi thana ah an la kawl rih dawn a ni. Champhai Police te chuan school rawktu man belh Champhai Police te chuan Champhai Bethel Middle School rawktu pakhat zawk Lianthangpuia kum 19, Lalzawna fapa, Champhai Venglai nia inchhal chu nimin khan Venglai Bazar, Tuipui Bazar-ah an man leh a. Heti hian in leh school rawk vanga Champhai Police Station-a FIR theh luh chu chinfel niin Police ten kawl zui an tum Tuangchianthanga pawh kawl zui ngai tawh lova vawiin hian lung inah khung nghal an ni ang. Methamphetamine thahnem tak man. CID Crime hnuaia Special Narcotics Police Station leh 225 BN CRPF Aizawl tang ho chuan August ni kua 2025 khan methamphetamine thahnem tak an man. Special Narcotics Police Station leh 225 Battalion CRPF tangkawp hian Seling leh Bawngbangla bawr velah joint operation an nei a, Maruti Suzuki Alto K ten AS ten D 9577 atangin methamphetamine kg thum leh gram zakua 30 a rit cheng maktaduai nga nuai khat leh sangkua man hu vel an man. Methamphetamine kaihhnawih ah hian Sahab Uddin kum 41 son of Abdul Kadir Kanishel, Karimganj District, Assam, Immanuel Ramna Lalliana kum 25 son of Lamthanga hmun cheng Khawzawl District leh Lalbiak Siama kum 23 Son of Ramdinliana Late hmun cheng Khawzawl District an man a ni. An pathum lakah hian Special Narcotics PS Case Number 24 by 25 Date ni kua thla riat 2025 Under Section 22 Sub C 25 29 Sub 1 NDPS Act ziah luh a ni. Mizoram Police ten ruihhlo thahnem tak tun hnaiah an man. Dan phal lova thil tih dohna kawngah tha thla lovin Police ten theihtawpin hman la zel a, a hnuai tarlan ang hian Mizoram Police chuan ruihhlo leh dan kalh thil te tun hnaiah an man. Pakhatna, CID Crime hnuaia Special Narcotics Police Station leh 225 BN CRPF Aizawl tang ho chuan August ni nga 2025 khan Seling leh Bungbangla bawr velah operation an nei a, Operation ah hian Maruti Suzuki Alto K ten AS ten D. 9577 atangin methamphetamine kg thum leh gram zakua 30 a rit. Cheng maktaduai nga nuaih khat leh sangkua vel man hu an man a, he thilah hian a hnuaia tarlan mi pathum te hi man nghal an ni. Sahab Uddin kum 41 son of Abdul Kadir, Kanish Shell, Karimganj District, Assam. Emmanuel Remna Lalliana kum 25 son of Lamthanga, Hmuncheng, Khawzawl District. Lalbiak Siama kum 23 son of Ramdin Liana Late, Hmuncheng, Khawzawl District. Special Narcotics PS Number 24 by 25 date nikua thlariat 2025 under section 22 C 25 by 29 sub 1 NDPS Act ziahluh a ni. Pahnihna, August ni ruk 2025 khan Champhai Police chuan operation an nei a, heroin hawng 88 kg khat leh gram 53 a rit. Cheng maktuduai thum nuai khat singa sangkaw man hu chu Khankawn check gate ah lirthei pakhat atangin an man a, chhuizuina atangin he ruihhlo thawntu hi Agnes Lalremsiami kum 32, wife of Lalramsiama Vaphai khua ni tih hriat chhuah a ni a, amah hi man nghal niin Champhai PS case number 118 by 25 date ni ruk thlariat 2025 under section 21 sub C NDPS Act 1985 ziahluh ni a, thubuai siam sak a ni. Pathumna, August ni khat 2025 khan CID Special Branch leh Special Narcotics PS tang ho chuan Joint Operation neiin Zemabawk leh Seling inkarah ruihhlo tawlhruk an man a. Joint Operation team te hian Tata Yoda pickup truck MZ01X 5782, B Lalthazuala kum 45 son of T Johanna Republic Mual Vengthlang nia inchhal khalh chu uluk taka an enfiah hnuin a bungraw phurhna chhuat hnuaiah thil dana thuh ruk a awm tih hmuh chhuah a ni a. Heta chang hian crystal methamphetamine kg 20 leh gram 304 rit, vaibel chhe 300 man hu leh heroin kg khat leh gram 625, hawng 120, cheng maktaduai li, Nuai kua singa sang ruk man hu chu hmuh chhuah a man a ni. Special Narcotics PS ah thubuai case number 23 by 25 date ni khat thlariat 2025 under section 21 sub c 22 sub c 25 Indian PS Act 1985 ziahluh ni a. Thu zawhfiahna leh chhuizuina atangin a mawhphurtu ber nia hriat Bawi Lianthang kum 42 son of Khuangling Tahan C Group chu hemi ni vek hian hriat chhuah a man nghal a ni bawk. Palina, August ni khat 2025 khan Lunglei Police District Special Branch leh 20 Battalion Assam Rifle Lunglei tang ho chuan Lungpui Zawl Veterinary Complex ah Joint Operation an nei a, heroin gram 220 point pariat pakhat hawng 18 cheng nuai ruk sing ruk 2000 430 man hu leh mobile phone pakhat chu Champhai atanga Lunglei pan lirthei pakhat MZ 046761 a chuang mi pakhat Lalrintluangi kum 33 daughter of Lalvuana of Tuipui Champhai nia inchhal hnen atangin an man. Hei bakah hian he lirthei a chuang tho mi pathum, Lalhlimawmi kum 44, wife of Lalhmingmuana Zonuam, Lalhmingmuana kum 33, son of Liansi Ka Venglai Lunglei leh Vanlalfeli kum 42, daughter of Vanrammawia of Muallungthu, Aizawl District nia inchhal te hnen atangin heroin gram 20 leh point pathum pakhat, hawng sawm, cheng nuai thum sing ruk sangkua 300 man hu leh mobile phone pahnih an man bawk. Pangana, July ni khat 2025 khan Champhai Police chuan Khankawn check gate ah ruihhlo tum hnih an man a, a tum khatnaah hian heroin gram 67, hawng 16, cheng nuai khat 10,000 man hu chu Lalmuanawma kum 38, Lunglei veng lai leh Kelal Awmpuia kum 27 Hnahthial Lungleng veng hnen atangin an man a, a hnuah heroin vek gram 364, hawng 31, cheng nuai sawm leh singkua 20 man hu chu Si Zorammuana kum 29, Lalnunzira kum 34 leh Lalthanmawia kum 30 Chaltlang Lili veng Aizawl vek nia inchhal te hnen atangin an man leh a ni. Parukna, July ni 28 2025 khan Champhai Police leh CIDSB tangkawp chuan inthurualin operation an nei a, dan lova ruihhlo tawlh ruk an man. He operation ah hian heroin grams 440 hawng 36, Cheng nuai 13 leh 20 man hu chu Kalpo Jyoti Bora kum 26, Lakhimpur, Assam leh Rajan Brahma kum 32 Itanagar, Arunachal Pradesh te kut atangin man a ni a. Ruihhlo hi Tucson var BR number AR 01 S 1125 hnung lam kawngka chhunga pindan ruk siama an thuh ruk chu man a ni a, a lirthei pawh hi man nghal a ni. Thenzawl PCT tur atana hnathawh dil zingah khawvel huap pawha company tha tel. Chief Minister Pu Lalduhawma chuan nimin khan a office-ah UDNPA official pawimawh te kawmin Thenzawl PCT Master Plan siamtu tur zawn a kalpui meka an thlen chin tih a sawipui. Chief Minister hi Pu Vanlaldina Fanai Commissioner and Secretary to Chief Minister in a tawiawm a. Pu Lalmalsawma Pachuau, Secretary UDNPA chuan July ni 22 a Master Plan siamtu tur zawnna hmahruai Request for Proposal for Selection of Consultant an tih chhuah thu leh company lian tak tak 18 ten an rawn ngaihven thu a tarlang a. Pre-bid queries rawn nei zingah hian khawvel huapa company tha te pawh an tel thu a tarlang. Ruahman anga thil a kal chuan September thla tir hian a thawktu tur thlanna hi neih fel hman tum a ni a, October thla atangin hna an tan anga, tun sorkar kum chhungin master plan pawimawh zual chu peih fel hman an tum. Tarlan thin tawh angin mipui nuai sawm vel chen theihna tur khawpui changkang, Modern, Sustainable, Inclusive and Planned City, Thenzawl Peace City din tumin sorkar chuan hma a la mek a, Ministry of Housing and Urban Affair, MOHUA chuan master plan siamna tur hi cheng crore 10 a pe tawh a ni. Miss North East Diva 2025 winner R Lalduhsaki hmuahna leh chawimawina hun hmang. Nimin khan Miss North East Diva 2025 winner R Lalduhsaki nu Nutei chuan a pian leh seilenna khua Haulawng lutin VC leh All NGO te huaihawtin lam thuam thum Haulawngah amah hmuahna leh chawimawina hun hman a ni. Tarlan tawh angin thaw leh ni zana Miss North East Diva 2025 final-ah Mizo nula Rimen Hui tia hriat lar R Lalduhsaki hi pakhatna thlan a ni. Miss North East Diva a nih avang hian kumin kum tawp lama neih tur Liva Miss Diva 2025 intihsiaka inlan turin a tling nghal a ni. Mizo naupang lungzaina senso cheng nuai sarih chuang ngaihdam a ni. Kolkata doctor thiam tak RN Tagore Hospital-a thawk mek Doctor Rina Lendu Das chuan Mizo naupang kum ruk mi Cecilia Laltleipui nunna chhanhim nan inzaina senso cheng nuai sarih chuang ngaihdam a nih theih nan hma a lakpui. Cecilia hi Dilzawl khua niin an unau zinga upa ber a ni a, a pa hi lo nei eizawng niin an chhungkaw khawsak a harsa ve hle. Chhungkaw harsatnak a laiin a naupan lai atangin Cecilia hi a kaih thin a. Kum 2018 khan doctor te chuan a lung a pawp tih an hmuh chhuah sak ta a ni. Doctor te chuan phai lama in enkawl zui turin thu rawn mah se, an chhungkaw khawsak harsat avangin an kal thei lo va. Hei hi hria in mi tanpui kawnga thawh hlawk tak Zo Inspiration Foundation in an buaipui ta a, vehbur te an khawn sak ta a ni. Mi thil phal te thawhkhawm hmangin Cecilia Laltleipui hi January 2025 khan RN Tagore Hospital ah hian hruai niin a vawi khat nan zai a ni a, Aizawl lo letpui a nih hnuah a taksa hriselna a tla hniam ta tlat mai a, doctor te chuan thla hnih bak a dam an ring lo hial a ni. Chumi vang chuan July ni 21 2025 khan Kolkata ah hian a vawi hnihna atan zai turin hruai a ni leh ta a. Hlawhtling taka zai niin July ni 30 2025 khan dam tha takin a lo haw a, an khua dil sawl hi fur laiin kawng a tlang lo avangin lawng hmangin an pan a ni. Sicily tan hian Zo Inspiration Foundation chuan mi inphal te thil pek atangin cheng nuai ruk leh 20 sanga an khawnkhawm hman a, mahse inzeina senso hi cheng nuai 13 chuang a ni a, hetih lai hian Doctor Mrina Lendu Das leh RN Tagore Hospital, Kolkata te hian Sicily zeina leh enkawlna senso la bang zawng cheng nuai sarih 20 sangli zariat 92 chu an ngaidam ta a ni. Zo Inspiration Foundation chuan an Facebook page-ah he doctor hi lungpawp avanga Kolkata kan panpui Cecilia Laltleipuii damdawi in bil cheng nuai sarih chuang ngaihdam kan nih theihna tura hma min laksaktu a ni. A hming chu Doctor Mrina Lendu Das a ni a, ringtu ni lo mahse kan chunga thatna hi Pathian hnathawh a nih kan ring nghet khawp mai. Lalpan malsawm mawlh rawh se tiin an tarlang a, Doctor Das-a hmalakna hian fak a hlawh hle. Courtesy East Mojo and Zo Inspiration Foundation. Serchhip All NGO Coordination Committee in India leh Myanmar ramri hung tumna an thlawp thu an sawi. Serchhip nimin khan Larsap General Doctor Vijay Kumar Singh-a'n a tlawh a, Serchhip Bawrhsa Pisapui Hall-ah Serchhip District chhunga sorkar department hrang hrang hotute nen an district sorkar hmalakna hrang hrang an sawi ho hnuah tlawmngai pawlte a kawm a ni. An inkawmnaah hian Serchhip All NGO Coordination Committee hruaitute chuan Union Home Ministry hmalakna India leh Myanmar ramri hung a tumna chu tha an tih thu leh an thlawp thu sawiin chak taka hma la tura an duh thu larsap hi an hrilh a. An district chhunga NHIDCL in kawngpui an siam mek a, hmanraw tha leh tlo zawk an hman ngei theih nan hma lakpui zel tur leh Serchhip District chhunga Myanmar leh Bangladesh raltlan te dinhmun dik tak tih chian a nih theih nan leh Chhiahtlang daia Industrial Training Institute, ITI, building sak zawh tawh chu a taka hman thuai a nih theih nan hma lakpui turin an ngen bawk. NDMA hotute an rawn thleng. National Disaster Management Authority, NDMA, hotute chu Mizoram khuarel chhiatna thleng thin leh Mizoram in chhiatna a hmachhawn dan chungchang te bel chiang tur leh a tul anga hma lak dan tur te rel turin nimin ni 11 thla riat 2025 khan Mizoram an rawn thleng a. State Disaster Management Authority leh DMNR Department hotuten Lengpui Airport ah lo hmuakin an lo dawngsawng a ni. Nimin vek khan NDMA officials te hian Aizawl leh Lengpui inkar Pukpui kawnga lungtlak thinna hmun an tlawh nghal a. Pukpuiah hian kumin April ni 28 khan lungtlain Lalrinliana Falkland te chhungkaw chuana motor delhin amah bakah a nupui leh an fanu ten nunna an chan phah tawh a ni. Ruahman dan chuan NDMA hotute hi vawiin August ni 12 2025 hian District thuneitute leh mi pawimawh dangte nen an thukhawm dawn a, State Emergency Operation Centre, Aizawl an tlawh nghal ang. August ni 13 2025 ah Champhai District leh Khawzawl District-a khuarel chhiatna thlen nasat zualna hmunte tlawh lehin District Emergency Operation Centre te pawh an tlawh dawn a ni. Zpm hi issue base a kal tum an nih angin Central pawhin issue base in min enkawl niin a lang, Pu Kesha maw mla. Bjp Mizoram chuan nimin khan kar thar inhlanna leh political session hun an hmang a, he huna thusawitu palak bialtu mla Pu Kesha maw chuan zpm chu issue base a kal tum an nih angin Central sorkar pawhin issue base thovin min enkawl niin a lang a ti. Pu Keishamo chuan India ramah National Party hi paruk vel kan awm a, a dang zawng hi chu Regional Party an ni thung a ni. Tun hunah hian National Party bjp tang lo chuan development a awm thei lo tih hi kan hre chiang ta hle a ni, a ti. Tun sorkar hi NDA a tel tura central hruaitu ten zpm an dawr lai khan an zawm duh lova, nim vawiinah chuan chumi rah chu kan seng mek a, issue base in kan kal dawn an tih ang khan issue base chuan an kal ta a, Chutiang bawkin Central pawhin issue base thovin min enkawl niin a lang a, chuvangin Mizoram hian Central base a kan kal theihna hun hi a nghakhlel hle a. Chumi hnuah chuan vawiina Mizoramin kawng hrang hranga harsatna kan tawh te hi a kiang tawh dawn a ni, a ti bawk. Mnf te hian NDA kan inti chung si a. NDA tak taka inhnim phum duh lo an nih zia hi a lang chiang hle a, a chhan chu NDA nih chuan bjp mla te nen an thutna rem danah a hriat tur a ni a, mnf ten sorkarna an siam lai khan NDA a awm tak tak ni se chuan Mizoramah harsatna khatianga nasa kha kan tawh a rinawm lo a, SEDP atanga sem tur cheng nuai thum pawh kha an neih a rinawm a ni. Nimahsela tuna an awm dan en hian NDA ah hian an inham tang hram hram a ni ber a. An kut a kham huna tlak thlak tawp thlenga awm an tum ni berin a lang a, kan Bible-in i lum leh lum la, i vawh leh vawt rawh a tih ang hian political party te hi kan kal a ngai a ni, a ti bawk. Ex-Minister Pu Lalrinawma'n thih huama inpe Pu Laldenga leh kan hruaitu hmasa etc te hlutna thangthar ten kan la hmuh belh deuh deuh dawn thu a sawi. Mizo Nationalism a duah chho zel dawn. Mnf General Secretary. Mnf chuan nimin ni 11 thla riat 2025 khan an office-ah chhung inkhawm an hmang a, thusawitu mnf General Secretary Pu Lalrinawma ex-Minister chuan Pathianin hnama min dinna chhawm nung tur leh tungding zel tura khawvel hriat thama sul lo chutu leh thih huam a inpe. Hnampa Pu Laldenga leh kan hruaitu hmasa te, hnam pasal tha te kha vawiina Mizoram tan hian an hlu tak zet a, An hlutna hi ṭhangthar ten kan la hmuh belh deuh deuh dawn a ni, a ti. Khawvelah hian humhalh loh hnam leh tawng tam tak a bo tawh a, a bo mek zel a, chutiang laka kan himna tura chi nung tuhtu Pu Laldenga leh a hnung zuitute chi tuh Mizo Nationalism hi a duah chho zel dawn tih sawiin Pu Lalrinawma chuan, Chumi chhawm nun hna thawh chu vawiina keini ho hian kan hna pawimawh ber te zinga mi a ni. Pathianin chenna tur ram min pe a, hnamah min siam a, Chuvangin kan hnam ziarang te hi kan hnual suat tur a ni lo. Khawvelin min hlutpui zawk tih hriain chhuang takin kan chhawm nung zel tur a ni tiin hmasawnna hi a tul rualin hnam phum bo zawnga hmasawn a hlauhawm thu a sawi. Mnf General Secretary chuan hnam humhim pawimawh zia hriain remna thuthlungah pawh India danpuiah hian hotute remhriatna leh ngaihpawimawhna avangin Mizo hnam ziarang leh sakhaw humhimna tur pawh telh a nih thu sawiin Kan ram leh hnam himna turin mnf party hi a sulsutu niin mawhphurhna huai taka a lak thin avangin a awmna apiangah tlan chhe lovin a la mek zel, a ti. Tanpuina chem chhuah a ni. Independence Day 2025 lawmna atana inbuatsaihna kal zelah July ni 18 2025 khan Additional Deputy Commissioner Aizawl District Pu Zoram Siama Hmar kaihhruaina in meeting nei a ni a. Independence Day 2025 puala Aizawl District huam chhunga home hrang hranga thil pek chem chhuah dan tur chungchang rel a ni a. Home sawm thlan chhuah niin heng home a thil pek sem chhuak tur hian MHEP General Headquarters kutah an dah. Nimin ni sawm pakhat thla riat 2025 khan MHEP General Headquarters President Pi Lalliani chuan heng home thlan chhuah te hnenah hian cheng sang nga theuh a hlan a ni. Home thlan chhuah te Hulhliap Short Stay Centre Sihphir, Observation cum Special Home for Girls, Durtlang North, Aizawl Special Home, Durtlang North, Hmangaihte Run, Zemabawk, Divara, Saron Veng, Sirius, Zemabawk, Rephidim Home, Laipuitlang, Bethsaida Home, Durtlang North, Crescent House, Zemabawk, Daffodils Heaven, Place of Safety, Durtlang North. National Deworming Day hmang in faten rulhut hlo an ei em? Nimin khan rampum huap rulhut hlo pek beihpui thlakna programme National Deworming Day hawnna hun launching programme Mizoram hmun hrang hrangah hman a ni a. He rulhut hlo pek beihpui thlak hian rulhut vanga naupang thisen tlachham leh hrisel lohna a thlen theih tih bo chu a tum a ni. Mizoramah chuan a hmanna pui ber chu CMO Aizawl East District huaihawtin Government Central Higher Secondary School College vengah hman a ni a. He rulhut hlo pek beihpui thlak hawnna inkhawmah hian Samuel Ralte, EE, AWDD North Division PHE Aizawl chuan khuallian niin a chhim. Beihpui thlak programme hi a hawng nghal bawk a ni. Khuallian chuan department hrang hrang thawhhona pawimawh zia leh NDD pawimawhna te a sawi. Hawnna programme tawi hi Doctor Lalhlunpuii, Senior CMO chuan kaihruaiin rulhut hlo ei pawimawhna leh department dangte nena thawhhona tha nei pawimawh thu a tarlang a. Doctor Lalbiaksangi Rawite, DRCHO chuan NDD chungchanga hriat tur pawimawh leh rulhut hlo ei pawimawhna leh ei dan tur dik te zirtirna hun a hmang bawk. Mipuiin an tihchhiat tak bitumen hot mix plant dahna tur hmuh a ni tawh. Aizawl khawpui kawng siam leh thei a ni dawn hnai. Ni sarih thlanga 2025 a PWD Zuangtuia bitumen hot mix plant an dah mipuiin an tihchhiat hnuah a dahna tur an nei lo reng a, tunah chuan a dahna tur an nei dawn hnai niin a lang. Bengvarna thudawn danin PWD hian bitumen hot mix plant dahna atana hian Zemabawk ami ram an be fel thawk khat a, Eng emaw vanga a rem leh loh avangin hmun dang an zawng leh a ni. Tunah hian tuirial ram pakhatah an dah thei dawn ta niin a lang a. Hetih lai hian bitumen hot mix plant hi siam that a la ni lova, a khawl chhia te phai lamah chah mek a ni a, khawl te hi a rawn thlen hunah siam that a ni ang. Chumi hnuah a dahna tura ruahmanah dah theih beisei a ni. Mizoram PWD chuan Aizawl khawpui kawng siamna atana hmanraw chawhpawlhna bitumen hot mix plant dahna tur an hmu tuah an inngai a. Hei vang hian Aizawl khawpui chhung kawng siam leh theih a ni dawn hnai. Bitumen hot mix plant hi siam that a ni a, a dahna tur hmuna dah fel a ni a, khua in a zir chho a nih chuan Aizawl khawpui kawng siam chhunzawm leh theih beisei a ni. Tarlan tawh angin bitumen hot mix plant tih chhiat a nih vang hian Aizawl khawpui kawng siam lai mek chawlhsan a ni. Chawngte Mexicab Welfare leh Chawngte Mexicab Owners Association chuan Chawngte leh Ruala lungkhaw inkar kawngchhia vangin nimin atang khan tlan tawh loh an tum. Chawngte atanga thudawn danin Chawngte atanga kem khat pawh tling lo Ruala lung nen an inkarah hian kawng hi na men lovin a chhia a, motor te tlua. innawra inpawhchhuah reng a ngai thin a ni, an ti. Heti lai hian Bualte leh Thualthu inkar kawng min chu thenfai hleih theih a la ni lo va, kawng min hian lirthei a la dang tam hle a, an chaw ei tur buhfai alu etc DM and RDC office lamin tumin heng hi Bualte khawtlang chuan an kohhran hall ah an chhumsak thin a ni. Nimin piah khan BCM Headquarters chuan khualzin tangkhangte ei tur lei nan Chieng Sing hnih Bualte khawtlang hruaitute kutah a hlan ve leh a ni. Lunglei SP Pu J Lalmuankima chuan Akashvani Aizawl zawhna chhangin leimin chu thenfai hna thawh mek a nih thu leh thual thu lam zawkah thenfai tur a la tam thu a sawi a, lirthei kal tlang theia an thenfai theih hun tur a la hriat loh thu sawiin khaw awm dana zirin a hriat theih chauh tur thu a sawi a ni. Bualte khua atanga thudawn danin leimin hi thenfai a nih laiin kawng chhak lam atangin a min leh a, Tuna lei min an peih mek chu thianfai pawh ni se a chhak lam tawlh zui tur a la awm leh a ni. Lawngtlai West bialtu mla Pu Singun Lianchunga chuan Mizoram chhim lam Lawngtlai leh Siaha District inkalpawhna kawngpui pawimawh tak a pin avanga khualzin tangkhangte Bualte leh Thualthu khawtlangin an lo buaipui avangin lawmthu a sawi a ni. India aiawha khel turin Sanga leh Thazual a tling. India aiawha Yonex Sunrise BWF World Junior Badminton Championship 2025 khel turin Mizoram player pahnih C Lalramsanga leh H Lalthazuala te an invaw tling. Inrinni atanga National Centre of Excellence, Guwahati, Assam-a khel thei tur zawnna selection trial neih mekah Mizo player pathum inlan zing atangin Sanga leh Thazuala hi an tling a ni. India team-a mi 28 awmna an tel dawn a ni. Mission Veng Badminton Club, MBC, a khel mek Sanga hi Mixed Doubles leh Boys Doubles trial tura koh niin Mix-ah hian Tarini Suri nen chang dunin vawi li khelah vawi thum chakin khawvel huap inelna hmachhawn turin an tling a ni. Boys Doubles-ah Bjorn Jason nen tang dunin trial hi an la hmachhawn mek zel a, hetah pawh invawtling thei dinhmunah a la ding. Chanmari Settlers Club, CSC, a khel Thazuala hi boys singles ah inlanin India number one Ansh Negi pawh straight set in a hneh thei a, vawi li khelah vawi khat tlawm mah se India aiawh turin a invawtling. Selection trial ah hian Badminton Asia Junior Championship solo Indonesia neih zawh takah India aiawhtute bakah Badminton World Federation, BWF, ranking-a top 20 leh Badminton Association of India, BAI-a top eight chin ko an ni. Yonex Sunrise BWF World Junior Badminton Championship 2025 hi October ni 13 atanga ni 19 sanghnih 25 chhungin Gauhati-a khelh a ni ang. India aiawh tur zawnnaah hian tun hnaiah Mizo hmeichhe champion Lalrempuii pawh Girls Doubles ah Zenith Abigail nen an chang dunin an tling zo ta lo thung. Mizoram Badminton Association, MBA, chuan an player te a lawmpui thu leh Mizoram leh India ram ti hming tha a hlawhtlina sang zawk chang zel turin duhsakna an hlan. MYC kaltlangin kum 2024, 2025 chhungin Mizo thalai 70 hna hmu tawh. Zpm General Headquarters chuan party chhung inkhawm nimin khan party office ah an nei a, Mizoram Youth Commission Chairman Pu Malsawmzuala Ralte chuan thu sawiin MYC in Mizo thalaite tana hna a thawh dan leh tun hnaia Hulhliap Short Stay Centre chungchanga sorkar hmalakna te a sawi fiah. Pu Malsawmzuala chuan sorkarin hna lak tur Group A leh B exam coaching class kalpui mek a ni a, tunah hian zirlai 100 an awm mek a, fee hi thla li chhung atan chiang sang li niin Lunglei Kolasib Champhai leh Siaha ah te coaching hi kalpui mek a ni a, sorkar kum kal ta chhung khan MYC coaching class a kal thin thalai mi 33 chu sorkarin hna a lakah an tling a ni, a ti. Kum 2024 tang khan Community Social Responsibility, CSR, hmangin Visan Foundation nen kil thumin thawh ho a ni a, Hotel Management Food and Beverage Training Batch 5 zawh fel tawh niin zirtirtu hlawh leh trainee uniform te hi Honda in an tum a ni. Sorkar kum liam ta chhung khan Mizo thalai 140 in India ram hmun hrang hrang hotel changkangah hna hmuhin an thawk mek a, kuminah dilna hawn leh a ni a. Tunah hian training lai 70 an awm mek bawk. Ruahman anga thil a kal tluan chuan India ram hotel tha ho bakah foreign hotel lian te pawhin an rawn interview dawn a ni. Kumin financial year chhung hian hotel management training seat 200 kan nei a, tunah hian Lunglei leh Champhai Youth Centre-ah batch khat ve ve training turin ruahman a peih fel ni tawh bawkin India ram hmun hrang hranga hotel nei Dalalit te nen thawhhona thuthlung ziah a ni a. SPA Therapist training tur an la a, an hotel thawk zui nghal tur Mizo nula 15 nikum chhung khan MYC in a tir chhuak tawh a ni. Kum 2024 ah khan Mizo thalai British Army chawlh hmanga lo haw te nen thawh ho kan rel a, Mizo thalai 247 British Army atang turin dilpui an ni a, heng zing atang hian mi panga inkohna dawngin MYC chuan loan dilpuiin April thla khan England ah kalin an tling fel tawh a ni. Governor kal chhuak ta in min sawm angin Sri City Special Economic Zone, Andhra Pradesh ah ka zuk zin a, company lian pui pui 200 chuang an lo awm khawm a, heng company zinga Daikin air conditioner siamtute nen indawr zuiin Mizo thalai pariatin hna an thawk mek a ni. MYC hian a theih ang angin Corporate Social Responsibility, CSR, a dap kual a, State Bank of India in nuai 25 man bus an pe tawh a, Honda company in cheng nuai sawmpali leh 10,000 sang ruk leh sawmin a pui tawh a, Mizoram Rural Bank in computer 20 set, dawhkan leh chair set 20 ve ve a pe dawn bawk a ni. Pu Malsawmzuala chuan MYC kaltlang hian Mizo thalai 70 zetin kum 2024 2025 chhungin hna an hmu tawh a, ram pawna hnathawk te hlawh hian Mizoram chhunga sum che vel pawh nghawng pha a, kan sum lak luh tipungtu pakhat a ni, a ti bawk. Kawng chhia hi kan la aupui zel dawnin a lang. Kan inkalpawhna kawngpui a chhe hle a, company ni emaw state sorkar enkawl a ni emaw a danglam chuang lo, hmun tam takah zawh ngam loh a awm nual ta. Sorkar lah chuan a vei em em pawhin a lang lo va, phai lam atanga kan bungraw lak luhna Sairang kawng lamah chuan nitin Minister, mla kha an inkal chhawk thin a, enge an ti ang aw? Tin, sorkar lai party thalai te khan hnatlang te kha an zu nei bawk a nih kha, enge an ti ang aw? Eptu party lam tih tur ni awm tak tak hi kalphung tharah hian kan hmu chho zel ni te hian a hriat a, kan kawngpui te hian that zel phah tak i maw? Sorkar hian pawisa nei lo tak zet te pawh ni ang, sum leng vak a tlem em em a, kawngpui siamna tur te hi dah thuai thuai thei sela, an officer te ngam leh thunun ngam an inti bawk a, vil zui nasa sela, kawngpui hi mutmawh hnar muah neih mawlh tawh se a va tha em. Ramhruaitu te hi zin nasa leh lirthei hmang nasa an ni a, kawng chhia leh tha lai pawh hre ber tur an ni. Pawl hrang hrangin nawrh an huaihawt hun nghak kher thin lo hian che zung zung thei sela, Mipuite tihlawm hi chu kan har lo asin. Kawngpui hi sorkarin ngaih pawimawh a nei lo a nih chuan kan la aupui tluang zel dawnin a lang tlat. Nuar thei hrang hrang an rawn awm chho leh ngei bawk ang. Kum tin kan buaina pakhat ni fo hi sorkar hian veiin che chak mawlh tawh teh se. Aw lehkha tih zawng kha tun tum atana kan puan theih te chu ni leh rih phawt mai sela, min lo thlir sak a, min lo like sak thin tute chungah kan lawm e.